ole zanin chu content dang kan siam le anga e tuna kan huang hian committee ko na kausan committee ko na ania haya design chu hetiang hi alo ni a hetiang hi engtia kan siamang ti kha minron zot le a hei hi Microsoft Word a kan siam dona pagemaker a chuna oljok dona mai ro chu Microsoft Word a kan siam le anga han en wang hian hetiang committee ko nang hi chu A4 pui ani don lo awangin A5 ani arin oma chuwang chuan kan paper man tur kha A5 ani dona hei hi alan dan ani a hetiang hianin siam kan tum chin don ni hemi document zoom in zoom out hi helai ami akilami dinglam pangami tilo hianin a thei thawa mai ro chu all samjok nan control met bet chungin mouse kha kan toy vir don ani mouse chung kha ka hretai thaume kemani momo to ka khan kan du tok mai don ani ti chuanin nachina kan lan tirang khanin hemi hi A5 size anga chuwang chuan hemi kan paper man tur po hi A5 a kan set don ani hemi set tur chuan heta chunga layout a in kalanga chuan size a hian A5 hi kan thlangang A5 kan nei ta phut ani chuanin a margin a hi azim lutuk maya hei hi heta a margin a hi azim de owangin hei po hi margin hi kan setang ta hi margin hi narrow hin da mai taila tha ome he kan nei ta a ti chuan kan ti tur chu hemi chuk thla hi kan siam phot don ani hemi chuk thla hi hemi hi chu line kha kan hmang thei mai dona chuk zongin chuan hemi hi chu thil pakhat ani a hei hi thil pakhat le ni wangin text box kha pahnih kha kan hmang thei don ti na ni text box kha pahnih kan hmangam amai ro chu helai chin hi chu angai renga om don awangin I dule text box pakhat kan siam anga chuan dule po hi text box pahnih kan danga chuan hetami po hi dule text box pathuma kan siam anga kami kha chu kan man thiam dan kha ani mai sela tha ome chuan hemi hi chu ko tun kum chunga emo om turani wang kum kha chung top om turni wang he chu khoichet ngai lo turani helampang kausan committee hi chu hilai mi tur hi kausan committee mi tur hi kan siam sinang video ma sa en chu ni set karinga text box kan ma mo ta a insert ta hian in kalanga chuan he ta dinglama in phayanga drop down na in click anga helai ani ama point thei thawa ta hian kal taila tha ome ka click a chuan helai hian he draw text box om ta a ani lo pon heng te poi kan hmang thei thawani built in ho hi mo du chuan kan hmang thei tho kan ma mo na zir khan ma se tunari chuan simple themer tuni wangin draw text box hi kan thlanga ka click a chuan ta hianin khan kan an kausan committee kha hei kan han zoom out lenga kausan committee ho kha an len vek don awangin dule ti hian niam lutuk lawa hei tian kan tiang chuanin line hi chu lo om phot sila ta hianin helai mi kan huang hianin kausan committee hei hi kan han ti te deunga ka endobol du wangin hei hi ti hian ti taila tian kan nor zimanga chanchu hei hi en ve ngal du wangin ta hianin kausan committee chuan hei hi alan dana chuan in bold ta in underline bok aleng don chelo de wang ti hian bold ta chuan home kan kalanga hei kan nor che blutuka in mu thiam lo takin underline ka hmang theya ma se shortcut ki ka hmang doni control u hi ka hmang mayang control u aina underline ta chuan an hoya chairman om wangin enter kan metang enter hi new line ani a chuan chairman hei lo line underline reng maya hei hi ka select le a control u ka peliang control u ka select a control u ti khan on off ang khania kan an mung chawnga control ka meta underline off khateng khan menon kha on off selani ti ka hria tur ani a chuanin colon an da a chuanin entinan upa thanga ti tamai la tha ome ta hian full stop om tur ani lova chan chu upa ti upa ni topa chuan
chairman hi bol ta hei hi mihring hming trim bol don lowa chuanin tah hian chairman nia chuan secretary ni lenga tual chhungah hianin upa Vanable Somdong Kima nia thuilu tuka upadonga kan timayang chuan treasurer nia share tur chu hetiang kan khoi chun na chang share tur ania hei copy paste the kha chu copy paste kha tha ma se zai nai chun hei ka type tlang zel dona copy paste the thiam chonin na achak bi kani treasurer building nianga treasurer chuan upa lal hruai zela tuna khanin hei hi numbering ani a automatic in te hian 1 kada a chun bracket ka siama chu space bar kam he chi hian automatic in numbering kharon kalta a entina ta hian upa fakmoya ta se panhina chuan upa dan kana timeng khade ex officio kan nei ta ni chuan helai lan dan in hei untitled hoi hi a in bold zela share tur chu soipa zel taila tianga tisol pal kan nei hianin control z control z hi mena chang share tur control z chu undo ani a ti le lo na ani chu ka ham na chang share tur ani chom dol na sum financial secretary chuan committee member anianga chuan hei pawh hi nakina chuan alo la pheilu tukani chuanin helai tang pawh hian tipanga tipai thei tho ni chuanin ex officio hi pawh hi panni ni chuan du chuan 1 2 3 kan pe thei bawk hei tinga select a chuan hei automatic in hi ron kalta a du chuan hei 1 2 3 abc ma pawh kan pe thei a se ti phei lo chuan a leng don lo tlat pastor la chhon tluanga ti leng lo kha chuin zom chuan thui dom tuka pastor chhon tluanga pastor chhona timeng tikhan ngoro achuka mi hin ti ve ang hei hi thak le siang 1 2 3 tikhan chuan hei hi kan choi phei ngai ni tikhan caution committee tikhana ang riau tamai ni phot maina chuan hei pawh hi pangai chuan ti hian intima se amoi tunam omsa hian amoi jok mai thei hei tak hi chu caution committee ti velai chuan mo hei chu moi jok mai thei ti jok hian hemi bo ma hi omsila chuanin ta hian hemi line tur hi kan da ve don ani hei hi chu kan han ti lian le lokanga insert in kalanga shape chuan hei kan hmang le hei te hei line hi mo chuanin shape ka thlanga line ka thlanga tian hei a mouse more hi en wang ta ula dang lam ta a ton kan du na lai khan kan draw tran tur kan danga shift kan met betang shift met bet chungin ti hen kan ti thlang chuan ang hi le mem don ani chuan ti khan lo ni ta ni hei hi alo te hre ta ni chuan line hi va khai kan click anga hei line atak hin click anga ya kan han ti lian deuanga line atak hin click anga chuanin save format a om theya save format a kalanga sia tura chu hemi save format a hi hemi line chomani wangin hemi ei pawh hian hei hemi panan chomani tani ma se an mani kan click chawina lang ani helai mi hi hmun dang helai kan click de chinang kha save format kha bo de ni hemi save format mu chok tur chuan hemi an mani a hian click anga ni tikhan chuan save format a oma hei ka ti lian thret don hemi line a hi du chuan shape outline a kan kaleng ha color sang sang po than theya shape outline in tianga chuan weight a hian kalanga tikhan hei kan du ber khai kan thlang to mai don ani tikhan
chuanin kan du belak ha ta hianin Mizoram Presbyterian Church hei hi ka chulu tanga ta hian hriat tur chu khami hemi Mizoram Presbyterian englo hi chu a om church do ni chuan chuan hei hi ti dang lamai mit tur kha ani lo wang hemi chin te hi box khata du le kan da leng o helai mi kha la to lovin a san pain da lu tai la thome chuanin ta hinga kalanga text box draw text box chuan ta hian mi a zone a in ti zone tai la tikhan tikhan chuan ta hi chuanin kan ti te lenga Mizoram Presbyterian kau shan Presbyterian Church chuanin bracket Presbyterian Church of India ka bracket ka siam lenga ta hian logo ron om chia don ani chuan hei hi center a da taila center a da na chu home in kalanga ka ti lian ang o hei paragraph a hei ka dehla kan thlang thei tian mo ani lo chuan ka shortcut key control e ka kan met mai ang tin lo om ta control e po kan met mai thei ni chuan ta hian logo kan da do na logo hi kan download chop lokang ti chuan Presbyterian logo kan lo nei ta a hei hi ta hian toin ka choi lo ta ni ka choi lut mai ni o ti lo khan ti tiang kan hriat them dan turin te hi ka right click a ka copy a chuan ta hian ka click a ka paste don ta ni ka right click a paste hei hi ama bom hrim hrim kan nuk lian deuh hlek anga chuan hei hi kan ti te ang ka ti te ta ni tikhian moi tok turin mo khan hei hi a hrim hrim ai a te do na moi tok tur khanin kan siam le anga som pali ka bol to na hei hi ka ti te dewanga italic in ka hmanga ka ti zimang line spacing hi ka peng remove mo khan chuan logo om ta a tura hei center a ngai wangin hei chu ka right click a wrap text kha ti lem don lawani wrap text ka ta hian wrap text kha right click a lang mai lawa picture ka click a picture format lo langa ta hian in hei wrap text chu ngai kher lo ni ta mi ai chuan a center a om sa a chu boinom lo tur angai la chuanin nachin khan ta hin a kau hran a hming kha kan siam lenga ta hian en tinan tuidam pho chu bang o tuidam kau hran ti don ta a tuidam kau hran committee kau na committee kau na hei hi tuidam kau hran hi hei chu in hei lo sila moi mai the ni tuidam kau hran som pali bold box he hei po som pali in bold box he hei underline tai la moi mai the ni control u mo tuidam kau hran phoi hei la lian ma se moi zok mai the a ti khan moi lo chuan a om to khan siam mai tur ani ti khan ta chuan enge kan la nei lo hei hi ni to a hei hi ni a committee kau na underline a chuanin hei chu kumtluana nga danglam lo tur kha ani mela hei tak hei chu line spacing hi ka pai le don ta hian remove space chuan hei chu ti hian om ro se hei ti chini chu hei chu kumtluana danglam tur ani lawa an ring char char do ni chuanin ta hianin hei heng ho hi bom pakhata kan dale don hming sa na thlen ma jong hi
mình sẽ thlen ma zong hi bom pakhata kan da leng ei bom po hi hran pa in da le tai la tho me sata ka kala text box ka click a thei ka kal le a chuan hi signature an hoi omanga lai in ka zoom naya ai hi tol phei tang keyboard a phei na khan tia ting ka sia pang hi in chen lo chuan ting kan tianga kan pot lian tang khan chuan kan ma mo chu mun ti kan ti leng chuan kan click lenga hei hi kan ti len dewanga kan hmu theinan a mun ko hran ti room hun cái này Presbyterian cầu sản hi chuan in a hmun hi committee ko na le banara te pawh niang chu kha tiang hanin tlangpuin kan dah hma sa thin a hmun hi a dawt a hunin a dawt le a ni kwa tha riat sang hi som hi panga in rin ni chuan koma du chuan ta hin dar pawh kan ti thenga a len lo chuan an hnuai a pawh hin a pawih lo a an hnuai hin dah ango ta hian enter kam hetanga tep chuan a bak chu space bar in ka siam phei tawh mai ang a rual theihna turin am hei hi zau lut tuka chuwang chuan an vai hian ka click a chuanin ta hian home a ka kala home a ka kala ta hian hei hi line spacing kan pei leng a then chuanin hemi an time mai hian an select veka line spacing an pei thawa thei thaw ani kha chu mani thiam dan ni ta se chuan kan ma mo le chu na report na reports chuan ta hian b ron lut dawna ta hian 11 tula ta hian a hi automatic in in pe ni numbering kha chuan enter kam heta b ron pe a chuan asap ani dawna wangin ta hian thil lang met lawin tab tep kha keyboard ami kam heta tep kha ma se ta hian hei 1 2 3 pek thak awangin 1 2 3 kan du ve ta a hei ka click anga tian ta hianin home kan kalanga paragraph a hian ta hian numbering hi ka thak do ni a chi khamo tian hei ti sang sang than thei tha hei chu a thiam lo tan chuanin poimo vut chawng lawa chhut chawp pawh kha ta hianin secretary report ta hianin in siam rema chuan pahnina chuanin tual chung sum chuan pathumna chuan building sum palina chuan synod sum chuan pangana chuan chhum dolna sum chuanin ti hian enter kan hmet le ta he paru ka ron chhum zawm ba se kan ma mo tawh lo wangin enter kan hmet non lenga b a ron lut dawn ani agenda chuan agenda pawh ta pawh c ka du lo 1 2 3 a ron kal le dawn wangin tep ka hmetang ma se tiang hi 1 hi kan du ni chuan kan click anga ma hi 1 a hian chuan kan ti lian le lokanga home ai kalanga ta hianin hei numbering a hi drop down ai kalanga 1 chi kha tiang hi than mai tur ani chuan hei a pialu tuk ani chuan a chung atang hian tarang hian heta zawk hian ta hian an hnuai hian tian ti pawh khan kan ti theini ma se hi alo in thlak ve ni hi
hi da phei dang hei chu in thak ve kha chu boi dom lowa he tiang bracket kan man lo pon eng lo kam hangila hemi agenda ni hin adang lam to tho wangin boina om lo tura ngai la tha ome kan ti thale lo kang he tiang tiang chi hangila tha ome report cha khan chon he aking khom tu report a report b agenda ni tho wangin chu solo tu lo anga yang chon ta hianin kan chulu tur kan en leang agenda chuan entinan Chris po chu oh Christmas ruai chung chang no panhina chuanin le kha mu entinan le kha mu te chuanin chung chang chung chang kan ti mayang chuanin chung chang a chu she them kharing heti theng hi lo ni ta ni chuan a topa he ming sign tu tur che kan ma mo ta ming sign tu che kan ma mo ta hi kan ol chau dewang chuan hei hi chu tun tuma chuan a hran pa hi ka draw le kher don a hran pa kan draw le menge draw le kher lo ting ta hian hei hi ka tlak a hin ka click away khat chuan control le alternate ka meta chuan a tlak ai kan kal leng we khat ka click anga control le alternate ka click anga ti hian hei plus rom ta chuan ka pot thang ten pani control le alternate hi da tha lo tur ani tian ka tha chia ti khan hei hi ka click a control a ka pai ve kang hei chu chuan ta hianin kan da lu tur chu upa secretary ming kha upa lal chuai lova secretary ti khan he kan rem thre don ani hei he lama don awangin ta hianin kan ria tur chu hei secretary hi alai taka omani a ming lai taka hian hei a ming ania alai taka secretary oma heti anga chuan tina tura chuanin hei hi ka select anga ti hian chuan ol sam deuh chu shortcut key hetan chuan center end ang control e khamo helai mo control e chuan tab chu mi chuan tab in metang ti khan he po hi bol don chuan control b le maya chuanin ta po hian signature thlak hi nei la chu ada vek ngal the ni a se ton tuma chu kan da don lova hei hi alo hnai lut tukani chuan va khat kan click anga keyboard chukna in kan siam thei boka ti khan chuan ta hin kan mo lo ta ka chu hemi englo hi en tai la ai border om ve chuang lo ta chumi wang chuan kan ama sa video ma sa po kan ti tong han kan click anga chuan save format a in lu tanga ani lo pon right click ka pom kha right click ka po ma ta po om thau ni ta mi ka mang mayang chung sang mi hi chuan outline a hian no outline kan ti leng he po kan click anga save format kan lu tanga save outline no outline chuan he po kan click anga save outline no outline hei chu amoi ka tima zo kai chuan hemi hung te hi chu kan du lo pon kan click anga save format no outline tiang khan ti hian thadon ta ni chuan hei hi lo pial tu kan ni pon alu lu tu kan ti ni pon te kan select anga trang hian kan ti phei the ni chu kan ti than lo chuan hei chu ti sol ol thina tiang hi chu ma se ti tam kha ni me a chuan hei poi du le bol taila moi ome ti khan hei hi ti khan la tok to mai ni
ta hian signature pawh dah chawp thei ta tikhan kan zo ta ni chu kha zong kha ani e